lockdown na wang khan kaming hi larin sangi ania som ni pali kani ve mek thingtang khuwa kan ni mamo cha khai la turin aizola kakala heti la hian ka kazen in lo thaw wangin ka pate ate in chu pan lovin ka kazen te na chuan ka in ngata reitak tum kani lo bok ma se karin lo tak main thil chu a thleng ta si aizol khopui lockdown ani taruk mai le engtin nge ni ta ang ka ho thei to bok si lo ka kazen ma pu nen chuan kan taran maya ma se min duatin in thashun na tur chu a lem lo keipon in chung che tul ang te chu ka ti ve bok zan lama kamu thawak ngai lova chhun lama kamu le mai thin a chan chu abel nu nen hian zan tin mai zan rei tak tak anin be fawa kamu chuak po min ti har vek zel a chang phei chuan kala hriat ngai lo phone sex te hi an hmang thinin ka hria ma se ka en thlangam ngai chi alo keipo dik taka sei chuan sex chu voitum ka hmang ve to ma se ka bial pa nen kanin thina tang khan midang ka nei le to ngai lo thingtanga kan ni poka ka vun lang thei chin chu ango lem lo ma se ka mai fang ero atha ka kor khu chin chu ka in chuang ve viau loi si ni ka chu ka mu chuak khuma ka mu hila ma se thom ben chengin min ti har lul mai ka ngai tha chiang chu karin lo tak mai alo ni ngoi rangin ka ngai thla ka ri zai chu tlemin ka keu hong ma pu yele abial nu chu kamun na pia chuan ruang vekin an lo in lu chu ni in a mei chenwam ti chu treringam si lovin a ngik feia man pu ya chuan a chu chu azang chuan lu zotin ka en reng lai chuan mak tak main keipo ti sa chak na sa tak mai ka lo nei ka te ka mit chu ka sa chuai in ka hria ma pu ya chuan abung putira alu tum zot ma pu ya zang chu a lian nu tuk lo na in a khong sei mel khop mai a nu te chu a tham ton na a mei chia chu adak or a si le lar thin ka mu chiang bok nen mak ti bok mu nom ti bok nen chuan ka en renga ka kutin ka taksa le ka te chu ka sut kwal nuam takani ka ke ko chunga ka kut sen lutin ka chuvu tak mai tema mul deuh chu ka su khoi chu alo tui deuh pur mai ka kutin ka nuai chu azalu tuk mak ka ti sok anuam bok si ka mon lo pir ko la te chu met sual ne pa in ma pu ya te in lu chu ka en renga rang tak chuan a chu dim na tel lo chuan alu tum zot mu nom takani keipon ka chu ka nuai zota anuam lu tuk chu ka mai mi ching ka anga thom chuangam ani si lo ka bob chu chi pin ka kut chu ka chep ngonga ka ke te chu ka ti mar otin ka hria ka chol deta ka vain le chu ma pu chu noi lama tangin abial nu chuan azang khong sei tak chu alo mom pul mai chu mak ka ti tak em a fo zong chuan ma pu chu nuam ti in alo rum hak bok chuta abial nu chuan azang khong tak chu a chuwa chuan a thut tum sak ta za sala amai mi chinga ang loi ma pu chuan a nu te a tham sak ton na chuta abial nu chuan rang tak chuan a thut kum le ta zot mai a trap pur thei hial angi feia a chu chuan a dep zota a thut rual zot bukin ka hria minin ngan hu vela chuan khuma ruakin an mu thlatop anin kwa abial nu chu thawin a in ha chau kalama an phei ta ani keipo kalo zo ve der to chuni in ka ke korte chu a hu dap thei tiaman mo mian kalo ngai lo ka in shot pui khatna ani bok nuam ka vati tak em abial nu ho nu tlai rong bol hun ve la chuan ka tho chuaka zurin ka hretlet he pa hian zu a in ni mo ti pa chuan rong ka bola ka bol zo chuan cho kan engma hre lo tak chuan ka ma se aru tak chuan sex man chak na tam tak min nei tir zan mu don chuan zu a in le
tinge zui na katia eng tin ma min chang lo I du ve em min lo ti du lo ti pa chuan vuma ka lu sana a in zo chuan a bia nu nen an bele reng an in biak zo po ka shelo ka lo ching seka ka har chuan ka chu chu eng tini mo a om ti ka shingal ma puya chuan alo fop chu ni in ka chengam to si lo chhun lama thil thleng ka ngai tua tuna ka chu aliak bok nen ka taksa te chu asa chuai chuai din te in ka kor chu lim chawin ka nu te chu alo thama ka nu te mur ko la te chu a met rual ka sa chuai chuai thei har angin ka om ngam to bok si lo ka in sum char char ka chu alo kom chia chu ka ip sok thei ka in sum zo to lo ka rum chuak hoka ka chunga lo bok ngalin ka alo hup sangte ka it na che arei to lu tuk ti pa in ka chu chu a kom ngal zot zot ava han nuam tak em thua nga om chi ani si lo ta chu tum chuan ka ta la min bo bet tlet bok nen ka chu chu adui purin ka sia a kom zong ta chuan ari chok chok thei I chu hi ka lu chak I nei tai chi a vum tha bok si ka it lu tuk che nuam te win ka siam don chenia tang tu su min ti pa chuan ka nu te chu a fop ton tona a mur te chu a lia kwal ka za chuai chuai thei nuam takani a zang chu a phor sok soka ka chunga chuan a lo bok ngal ka bop ka lo chi ve bok a kut le lam chuan min kwai ka lo tang der ve na sobok ne a to pa ka bop in kara lo ta sepin ka chu vum tak mai ko tak te a chuan a zang khom tak chu lo thun tum chuan anor kwala ka sa chuai chuai thei a ruk tak chuan ka hak lel to lutuk karin lo tak mai in a zang a lo thun chu ka tre thot thei a thi bzoka a zang lu na chin chu hriat takani ka chu chu a ton kau tuarin ka hria nuam ti mel tak chuan a ang loi loia a san nuam lutuk I chu lu ki a nuam lutuk a tai chi san tin ka luang che ti pa chuan min te tran ta a nom na chuan min lo fan riai riaya ka chu chu a zale mer to min lu rang tia tiala nuam takani chu nei nuam nu chu vum nu I chu ka luania a nuam lutuk ka zang lu ki a nuam em ti pa chuan min lu ta zot zota engma ka soi theilo a nuam lutuk ka lo te ru ru ne unewa ka te lian ve tak mai ko la mai te chu a lim lang veka a fop ton ton nuam takani ka taksa le ka chu chu a za chuai chuaya nom na soi le theilo chuan min tuam ka khur deuh chur chura ka dak or ka zo te der mai zang deuh tak chung chuan ka in ha ani po arom lama lutin he minu hian putia te in lama ka in son ta voi khat ma sex kan mang dun le to lo